Kei ti chu nu lano pang tak mai hi ania a in luana nei tu ten in son chuak tura an tia wangin an bung ruwa te chu a thei dan dan in a tel khoma a fapa I tana chu a han chon chai le zoi thin bok ma se a mela chuan mang an na thuk taka nei ani tia hriat thung phone call mang chuan in nei tu nu chu a han belea ma se chana dom ero a mu thei chuang lo ni pui thleng tal om tir ram turin le chumi chung chuan in lua tur dang a zon mu arin thu soin a han ngen nghiela ma se in nei te nu ve thung chuan Missouri atanga an chung te an ron pem thuai dona wangin July mun chu an lua turata na an tiru angai thu in alo chang ke ti chu a beidong hle mai a fapa kum khat le chan ve mi lek a tul pui box si a chung te han bel tur nai vai ane heklo na tho tur mu mal ane ri lo wangin a ip te a chuan dollar som ni chau aneya thlasik khowot tak nuaya chuan kut le lama be khain a fapa chu no te bo man nor pa chuan an in lua chuan chua san dun ta nak nak mai chu zan khowot tak nuaya chuan an nu fa chu kalna tur mai po shelovin an hoi maya a smartphone simple ve tak mai chu a han pora contact list chu en thadiat tiatin dollar za puk tir thei tu tur azong kwal ta a ria buk man tlom zan ni thumlek dai tal po amamo ti hria in poisa puk tur chu a han zong kwal ta roi maya ama ro chu a beidong tial thung chu khopui kot thlera veivak te reng chuan keiti mela lungai na chu muthiam lovin an kalpel so maya chu ti lai chuan keiti chuan enge motak chu ka tiangai he tianga zan kho hun ka man chuan khowot hian min metlum tak ngel don ti in a hanin fui sau sawa chu ti lai chuan a phone chu thlau palin motor kong puilama chuan a sot phei dai maya chu ta motor lo tlan chuan a phone chu achil man chia a chiat pa ta nge a phone chu chartuma a han che don lai chuan mi pakhat hian a ron char sak lau mai chu tlangwal chu kumsom tum mi vel ni in sachatak mai le in chainal tak mai tho thang thazet mai hi ani a nui sang chung hian phone chu a han pe a ma se ke ti chu a mela han en chuan chu tlangwal chuan makti riau na nei thung zan khowot tak noya nu la no pang tak le a fa stolara nor rol lek mai kholaya an tei chuak chuan angai to na article thui viau keiti mela chuan ngui mela mu thei awang chuan kapi idam thalovem ni enga tinge tunang zan khowot lutuk noya ifapa nen kholaya inom le ti ina hanzota keiti chuan adam that tua lo changin a phone alo char saka wang chuan lom thu a shilpa boka tlangwal chuan I phone ni thaukan motor lo tlan lai tak kha ni boxi a mani inti hlum mai itumta emokati mana lom le ti in a han fiam pa keiti chuan ni ani na taka chuan voin hian til dom lo tak mai kan nu fa hian kan tonga lom le kan in lu atangin min chua tira tuna ka phone a chele ta boka keima hi ga cheta vek ani bere a han ti chuan chu tlangwal chuan alai na ta hle maya kot thlera coffee an zor chu in puya asom taringot mai hote khuwa vot sia itaksa po ti lo mangai ani kha coffee inang miang ti chuan I har san na chung changa kong dap dan te kan ngai tua pa anga a han ti chuan ke ti chuan a fapa I thana chu a han ena strollera chuan alo mu hil tui bok nen tlangwal som na chu pomin coffee in pa chuan an hanin kom ta a chu tlangwal ming chu Andrew ni in athom no hak le achezia te chuan tlangwal chu mi changkang tak ani ti a hre thei mai anin kom tir pa ta tang chuan chu tlangwal chu mi nelom tak ani ti a hriat thei coffee le ei turte an kil lai chuan keiti fapa chu lo harin alom zong alam sak ngal boka Andrew chuan keiti chu pasal nei lova mani fa tul pui ani ti a hriat chuan a bara khai viau mai chu ta kara anin luana ten an chua tir le zel phei chu alai na tak zet an pani chuan aru lang rod hian anin koma chu ta Andrew chuan keiti ne na chuan hun shom tak itong hi poi kati pui khop mai che tuna kalna tur po I nei lova poisa la ti tham I nei bok si lo chu wangin pui che ka doa ma se eng tiang zong in nge niang a han ti ta chu keiti chuan mak ati in na zak bok si a chu vele keiti chuan min pui I du na ril ru a hian kalom hle mai ma se eng tiang nge min pui ang ti ero ka she thiam lowani ti in a changa Andrew chuan lungai ma ta che za thlak lama ngai reng su a han ti a chu thua wang chuan keiti chu tlem in a thla amuang ta hret a chu ta Andrew chuan soi chun zom zelin
ma se athil soi ero keitirin lo dan deuin keit heti hian min pui theila ka du kanu pui huwa langa om turing ka du chea achan chu kanu le pa te hian ko pui nei turi min du a ma se ke chuan ka din mun hi la in siam ri ka du boxi chu wang chuan an ma ni ti lom nan mai mai kanu le pa te ma a kanu pui huwa langa min lan sak turin ka du che a han ti chuan ke ti chu a ka ho mai chang le tin ma se Andrew chu ti anga ka om chuan fa pa ka nei boxi a engtin nge min nga yang a han ti chuan Andrew chuan chulama boina tur om lawang a ma in nangma ang tho mei che pakhat fanei to neng kanin det thina lom ani chu ka nupuya tan ka hual ani thina ma se van doi thlak dewin thani liam ta mai khan kanin then ta ani kha chu wang chuan ka nupui hual anga ron lang turin ka som ta mai che ani hi ti chuan sum le pai le che na tura po a thei ang angin ka puyang che a han ti chuan ke ti chu a in ngai tua vung vung mai Andrew chu minel om tak alo ni bok nen a som na chu a dom khopin a hria ma se zan khat thil thu leka a mel hriat thar som na han pom hal top mai chu malam huna enge thleng don ti a shebik si lova a hlau thong viau thung engtia ti chi nge ni don a han ngai tua wang wang chuan kum ni liam ta a abial pa mai kalanen anin then nu khan atel lova hun har satak aman chaudan te amit thla le ta a hun ton meka kongdang a omri lo nia hriain a fapa uluk taka a enkol theina tur nia ngain Andrew som na chu apom ta a chu vele Andrew mel chu a eng sot hian alang ma se voi kat in hriat na leka khatiang som na asiam du tamai kha Andrew chuan nor tu a nei wang po ni mana ke ti ne na chuan lom thu hril pain Andrew chuan anu le pa te in lama hruai a du thu a han soya an kalma chuan ke tin phone ati chiat tak thak na tur smartphone thazet mai Andrew chuan du saklan tirna atan lei sakin keiti fa patan te dibia ra lei sak bok ti chuan Andrew chuan note bom chu a han norta a anu le pa te in lam chu an panta ani Andrew nu le pa te chu kho pui pon lama hian in lian tra le ro pui zet maya an lo khosa a chu in an han dai lu ta chu Andrew nu le pa te chu an lo hau sangang mai keiti chu an chu tiang in ro pui le moi zet a han dai lu chu ani fasha taka sei lian chautan chuan thon thua cheng ang mai ani a bei sei lo deuh hian a chunga an lo tha em maya mi hausa te chu an ma ni level ai din mun niama om te tan biak ngam lo hiala alo ngai thin angkha an lo ni ve hau lo midang ta na in thla shun na turang chi hian an kho sak mel lo hle Andrew nu le pa te chuan an lo dong song traviau mai chu makati hle maya chu mai chu nilovin a fapa po an lom sak thiam hle boka no te lom tur thil an dap ngal chung mai ti chuan an mi khual ke ti te nu fa pualin eile in an han buat saya dokan an kil don lai chuan ke ti chuan an ma ni dai bak thleng in chop an mu chuan mi khual dang an tel ve don aniang atiril ro no nawa chuti lai chuan kongkhar chu lo in hongin mi pakhat aron lut ta a chu vele Andrew chuan ke ti hne na chuan hei hi ka u mai kalani hi a han tia ke ti chuan a han le hoi chia chu abing ngal mum mai mai kala po chuan ke ti a han muthut mai chu a thong ve hle a chan chu mai kala hi ke ti bial pahlui kha alo ni reng maya kum ni vel in mulawa om reng to kha zan khat thil thu le ka in ma chon zongin dokan pakhat an kil dun taran mai an pani tan chuan soitur awang du hle maya engma shelo anga om an tum dun hle chuti lai chuan Andrew chuan achung te bula hei hi ka nupui hual keiti ani hi a han tilea keiti ril ru chu anuam ta lo hle mai zanri anei kham chuan mai kala chuan an mi khual keiti te nu fa chu an ri an room tur rama hruai tumin note i than chu a han pom kanga keiti nen chuan an nu fa thlen na tur room lama a hruai pheita room an pan lai chuan soi tur an van hle ma se room an thlen meu chuan kongkhar chu mai kala chuan a han khar fel te te a keiti hne na chuan hei hi Andrew a fapa ani tak takem a han tia keiti chuan oka a chang lem lovin alu a thin khum ringot mai kala chuan apa hriat nge nge a du tlat apa chu tunge ani a han zot non le a keiti chuan Michael nangma hi ni e min then lai kha I fa ka pai ter lai ani e tia a han soita ka chuan Michael chuan makati in a oi thei mei lova keiti chu chang le in hei hi ka fapa ani me umo
ani le engwangin nge email atangin mi padang i nei thu I ron thon kha wanga in tren kha kan ni lom ni a han ti chuan ke ti chuan chu tiang thil a lo hrengai si lova mak ati kher mai ke ti chuan chang le in Michael chu tiang thu ka thon ngai reng reng lo che chu ba ka chu tiang thil chu keipon nangma email atangin ka dong ve thawasin ti in okhur lok lokin a han changa chu ta zet chuan Michael le ke ti de chuan ngai tu dun tur an nei ta thil om zia an han soi dun ta ka chuan an pani in kar chu mi tu emoro man na thlapa ti chiat ani ti an she thiam ta ani chu vele Michael chuan rin lel ane nga la a assistant Dorothy Wilson I chuan ama Michael chu abe se vereng trin thu soin apa su te po a she tu om chun ania chu ta tang chuan ke ti pa su tlenga hai chuakin an pani in mangai na bo ruak ti chiat tumin thil ten om tak alo ti reng ani ti an she chuak le ta zela Michael chu a thian rim tak zet chung thil te chu abul ra ta tangin Michael chuan ke ti chu a hril ta veka ma se ruma Andrew lo lut tur thoma wang chuan an thil soilai chu an top san a tul report amai ro chu Andrew chuan an thil soi chu alo ngai tharu char char zok hi alo ni a room chung lu pa chuan nui vur vur chung hian in pani hian in lo in hresa renga ni mo a han ti chuan Michael chu anaw laka chuan a in thlashung viau mai chuan lama a kut chu a han vai kol vela ma se arin lo tak mai in Andrew chuan in pania har sanna in to mek laka ka pui thei cheu hi ke chu ka lim le mai ke ti hi kan pui hual tak tak ani lova kanu le pa ti lom nan lem kan changvel mai mai alom tuna chuan kanu le pa te pon kum khat le a chen ve mi tupa dom tak an nei ti an she ve don ta a an lom don hle mai a han ti chuan an bo ruak chu a eng zong in akal tran ta ani ti chuan in hnuaya Michael anu le pa te om na lama chuan anin zui thale ta a Michael le ke ti te chuan zak chung chungin anin mangai na le an har sat na to chung chang te anin kara mi tu emo in rola wanga anin thren tak thu te chu an puang ta veka Michael anu le pa te chuan uluk tak hian an lo ngai thlak saka ke ti fa pa I thana chu an tu pa nge ya ni ti an hriat nu phei chuan an mit tui an dang zo lo hun rei taka tang khan tu an lo ot ve to thin hle a ma se an du danangin thila kal duak duak thei bik si lo chuti lai chuan ke ti chu azam ruviau ma se an nu fa chu Michael an nu le pa te chuan an mo tur le an tu pa an lo ni reng ti an hriat chuan an lom hle thung ti chuan in nei thawat turin an chung kwa chuan thutluk na an siam ta ani kumni chung mi tu emo wanga in trenin in muto lo wangwang ma se ato pa chuan an be se ngam ngai lo zongin ke ti le afa pa I thana chu an in pui tura hruai luin anom ta ani Andrew chu ke ti te nu fa le a u Michael te anin ton le theina turata na chunglam mi ruat alo ni reng mai an taksa le ti sen zom tu ke ti te nu fa chen na tur le ei tur po nei lova khowot tak nuaya an wak vai mei tur lo tran pui tu ni in a u le an chung ko tan van tir ko hlutak alo ni ta ani anin kara mel ma lo ta zepin har satna alo siam man zeta ma se Andrew zara chuan in mangai te pani in ton le po be sei ngam to lo tan limna ni alo in her chuak le ta ani